Welcome to PC Shah's channel. Zuali chunga thil thleng mak mithi tura shelok thi ziak tu MJ dar ngon khonge miti lo dan po ni bik hlei nem tin thuma ka han nei ma sapot te ang tuna ka thil ron soi tur hi kumsang ka jakwa som ko pariat kuma thil thleng dai to ni ma sela kan thar tho vele reng reng te ang tun ha ya ram hoi ton hriat chi sang sang ngai thlak tur tam taka om to a thil thleng tak tak ton hriat tak tak an ni em nge phuat chop mai mai ti po hriat vek se na ni kher om lo ve ma se tu na ka ron soi tu re ro hi chu thil thleng tak tak ani ti ka han soi ma sa ni e he thil thlen lai hian kum som le pani mi ka ni ve to a thil thleng engkim ka shevek to a kho chung bo ruwa ka luan he kher bok nen hriat lo sen ni bik hek lo le a hun lai na na kha chuan khotlanga chian he in kan ral thit pha viu nge nge ni tak kha he tianga han thar tho le ka tumta ka chuan mi poi soi palpo thil ho om taka ni a mihring hminga lan nge nge ngai bok si nen mihring hming le hmun hming te chu kan phuat chop le mai don ani tin he thil thleng hra chiang em tu mi pahni a pasal le thian nu nge ka koma thil thlen dan kim changpo dikle chiang zokin ka hre thei ta a thil thlen dan dik tak min hril tu palian moi le nurin sangi te chunga lom thu ka soi boka a chan po he thil thleng hi soi chhuah pon du zen zen lo ani a ngen ngol deuh taka ka zo lui ta ka wanga min hril mai an ni zok mizoram harlam aizol khopui tang kem somriat vel zeta om kan ni a kan khuwa hi thingtlang khuwa rau rau po alien ve pol ni in malding po zali kan chuang hial o me tin family planning ti velten om zia nei ve hek lo le thingtlang khuwa ti taka karen kan nei lo jing si a chungwang te po chu ni mo mihring cheng po kan than hem phian mai mitamber eizon na chu thingtlang lo nei ni maya sarkar na thok tle ma zong an om ve a dorka in nin om ve bok kumsang ka zakwa som ko pariat ram tuk thlabul lamani a mitamber chu lo watin ram lama an tuan zo deuh veka ko chung lama om te chu no pang chum chiap deuh le pitar putar na thok thei to wak lo te sarkar na thok te kan ni deuh maya kan soi tur ber palian moi te nu pa po veng mor lama kho san ni a anu pui hi nu mangai zuali ni in nu zual tin ngang kau mai thin nu parek chaw kho san ni a tuai mo jok jok hian fan nei theilo ni kan ring ber anu pa hi kumsom li bor vel ve ve ni to in la valai tok takan ni lova tu lai ti taka palian moi po lova tin ram la maria ka nu zuali ero ran vulan nei ve dia bok nen in lama kho sathunga ni khat chu nu zuali len then om nu nurin sang ite chu nu zuali te na choning komin an ti tui vio maya nurin sang i pasal pakap thua male palian moi te hi lova tin an riak dun nge nge a nurin sang ite hian fa mi pa pathum la in nei to ni nu zuali zok chon vok cho chan pa mol mola a vok cho chan na kianga nurin sang i chon thut mun remin aning kom tui vio maya chutian ti mol mol lai chuan pindan lama chuan thomaron om le thina atir lama chuan zo te nin ring maya ma se thoma nei tak renga chuan nu zuali zok chu an pindan lampan chuan a tho chuak ta a pindan puan zarawa hong chia ti chuan a tre chuak zui ngal thota ni khoshelo chuan at lu ni zui der mai a thoma chuan nurin sangi po aum na lama chuan atlan phei thuaya a thian nu chuat lai ni khoshelo lo le reng chu ril hai le hlau thong ang reng tak chuan a boi pui zui nga la a maya te chuan beng deuh sok sokina ko pa mol mol boka pindan chung te po chu han thlek kual ngia la ma se thil dang lam ing ma mu nei lo nu zuali la har mai thei bok si lo nurin sang mang ang chu pona tlan chuakin midanga va pun tangot maya patling panga vel zet va punin nu zuali po chun boi som ho ta a kumlama zon chovin a pasal palian moi ko hong tur chuan lam kalanin tir zui ngal bok he thil thlen lai vel hian ni po chon her boi to a nu zuali chanchin ria thenom hnai vai te chu anin lama chu nangkal khom zela
anin po an khat lek hialani nu zuali berla chu har chuak thei reng lo maya in leng dang ho ma chuan nurin sangi chuan a thian nu mai le chalvel pon che huwa de zeu pa chuan thil thlen dan vel chu lo soi ve zela awan mak tak em ti bak soi le chuan tur om chuang lo zanria chum hun vela chuan palian moi te ho ponun thleng fela nurin sangi pasal pakap thuam poron ho ve nge chutianga nu puini khoshelova anu pakhuma lo murenga ron mu chuan abula ron thuzui ngalin anu pui kutchu vuana zoite te hiana ko pa reng boka nurin sangi po chuan thil thlen dan vel chu lo hril ve thuaya palian moi po chuan makati ve viau mai a pasal lo hota ka chuan midang ho chu mani in lama chuan an ho zui sap hloma nurin sangi te ro chuan an la om pui renga palian moi te na chuan zanria rongpon bol zui ta a zanrian eilai chuan palian moi chuan nurin sangi te nu pabula chuan alo wa na lama thomak sak angreng taka riat thu soi chuak ta a thingkung lian taka ki tluk rual chia mei chena tua tre rong thom le trapom hom thoma riat dan te chu mei che o chu anu pui o ne na in an chia thu te chu tiang thil vela riata wanga ngai that lo na eng mutaka nei dan te chu soi siama tin nu zuali chu tianga om hun le alo wa na lama a thom hriat hun lo inang chia mai te chu thilmak ti lo rual ani om lo ve zan lama po chuan thenom hnai ho te chu leng kho min an men pui thapa kanu le pa po an waleng phei ve nge zandar somvel pel leka chuan nu zuali poron har chuak lol maya a pasal ba ka anin khat deuh thapa thenom khoveng te holo om chu a om zia shelo ti hriat tak hian a mel kual ruk hloma aril tram turon sei chuak zui ngala nurin sangi chuan choi te siam sakin choi kham nu chuan tilom zia zong chu a pasal mai ba ka nurin sangi te ho chuan an hril fi a ama nu zuali chuan vokcho chanlai chu la hre thei maya ma se anulama thil thleng chu engma hre zui lova pindana chuan eng thil nge hmu'a eng thil chiang nge lo om ti po a hre chuak zo ta ho lo ani chu tiangan len chan ber nu zuali ron har chuata ka chuan thenom ko veng ho te po manin laman tin ta hloma nu zuali po in har sana nei zui to lova pangai tak chuan ang kho sa zui le maya thil thleng eng ma hre lo ti mai lo chu danglam na eng ma nei lo anua om danan soi chuat chang po hian makti berbera tang fo ani ma se chu tianga oma tanga cholkar khatna vela chuan achunga eng thile mo thleng le tatlat mai nu zuali chuan mangmak taka nei thina amu manga chuan a mel hriat ngai po ni lo a mel po la mu ngai ho lo mi pa pakhat hi lo mu thina chu pa nen chuan an ma ni in nge ya chuan an lo in kom thina ni o me chu pa chu palian ang reng takani a mel po chelem lo tak ni na soi sipai ni ngei turangai thei hian sipai thomhno in bel la ti nge boka atir lama chuan mangsatlia mai maya ngain enghe huwa ma ngai hran lova ma se cholkar khat chung vel zan tin chupa lira mu ta ka le thilmak sak tak lo hril thina wang chuan angai thata chi lova a pasal han hril dotero a hre ve tum sang bok nen a thian nu nurin sang bula chuan a soi chuak ta nge a an pa hril ngam lo chan pakhat chu an pa hian ngai zong ne a puang ti hlawani nurin sangi po chuan a thei ang to ko lo tong thlamuanin bible chiar tam tur le tong trai war turin a lo fui ve ngota ama po chuan a tong trai sak nge a pasal palian moela aram lama ariak reng mai bok si nen nurin sangi chu a in bun ro na berani nge ma se chu tianga a mel hriat ngai po ni lo mihring ngai hlira mu fo ta ka chuan a pasal po hril ve ta nge a palian moela chuan atak sa chak lo wang le angai tu na kal kual na sal tuk vel wang mai nirin thu soin ngai ti thalo du lo tur chuan lo hril maya nu zuali po chuan ngai tha mai han tum ve bok thin nangin zantin deuh tho mu fo ta ka chuan angai tha thei tak chuang lova amu manga mu thin pa la chuan thilmak sak deuh ala hriat ngai ho lo te alo hril thina ma se zinga tho rual hian amu manglama thu hriat te chu soi chhawn theia bara nei ngai chuang lo angai to let fe poina hre chuak zo to ngai lova
a hriat chian chhun em chu a hmel hriat lo pa nen chuan an in kom ti chu ni mai nu zuali mu manga thleng dik vau thla kan chuang kaya chap char olen lai ti taka ko chung lama po om kan than hem viau mai palian moe po in lama om tam ta deu ani nu pa hi fanei lo ma ni sela anin mangai nen duat thiam viau thina thian thatak ang mai hian an in koma palian moe ko chung lama om chang hi chuan nu zuali po hlim thei viau ani baka cholkar khat chuang ma tur chu mang thalo po nei talova are chomve to mai tura ngain ama po hlim viau nge a mang chia tia han soi hloi tur ni em lo ma sela mi pakhat mir hriat ngai ho lo le ngal zantin deuh tho han mu chu thil nuam lo tak tur chu ni mutmu tu that lo wang chuan amit khur te pot la dok man nge tin amang lama mel hriat lo pa mu piang chuan zanlaya har chuak zia lo namak tak hian tuam vela amu hil zui le ngam to ngai lo ani lo ber soi tur se chuang si lo hian atlai war le nge thin ma se chu tianga pa ngai taka nu na man chho tran le mek lai chuan zan khat chu mu mangdang lam taka nei le tatlat mai amu manga chuan a mel hriat lo pa bok chu alo mu le ta chu pa chuan no pangin fiam na motor lem hi lo keng wa a nu zuali chuan patling puin chu tiang no pangin fiam na thil chu engwang keng ta vu nge ni lo zota chu pa pui ro chuan he motor lem nei tu hi naktu ka boral don ani arwang hlom tlak pom kher lo mai thei ti na hrila a motor lem ken lai chu chuata da in anor lir tar tara pindan chunga chuan numlu tin nu zuali chuan walak mai han tuma pindan puan zara keu chia ti chuan pindan chuata chuan thisen ne na in chia pi nuai mai mel mai mu tlak pom lo hi alo mu ba mai ni chu arwanga matang ringot po chuan no pang mai ani ti chu hriat thei nu zuali hlau le thlabar lu tuk chu tre chiama atap zui tuar boka atakrama po tap chuak ni ngei turani a pasal chuan kai thovin amu manglama chuan engthil nge mu zo zui ngal thuaya nu zuali chu launa chuan nun tuam hlupin a khur loka a pasalina biak na po chu chang theilok lo hialani a taksa khur te re nu chuan amu mang chu soi chuak ta a mu hil zui ngam to hek lo palian moe chuan atlai war pui ta thakani atuk jing tuk thonei khama chuan nu zuali po nurin sangi te in lama leng phein amu mang chungchang te chu hril ve a thudang soi kai zelin an ti tui viau mai chu tiang an in kom tui viau lai chuan nu zuali han hoi vel chuan nurin sangi te in bang kil sira no pang motor lem amu manga mu ang chia lo in hunga chu a mu tamaya phok deuh tak chuan motor lem omna lam chu pan pheina han lek kang vela lau thong ti hriat tak hian a thian nu hne na chuan a fa te omna han zot thuaya nurin sangi po chuan a thian nu om dan te thut chu makti mel takalo en dau chung hian a fa te ho chu an thian te nen an chhuah bo thuin lo chang liam ve maya nu zuali la chuan chu motor lem chu amu manglama mu chia ni thu han soi dot chu hre ve boxi ma se nurin sangi chuan a thian nu in amu mang chung changa hril le an fapano pang ber hruai moe motor le malek kang wa mu chuan thilom da naman thiam ve ni ngei turani thlabar mel deuh tak chuan a thian nu chu han mel ngota chuta engdang ma soi lo chuan pon lama tlan chhuah chu rual zui nga la nu zuali po chuan a thian nu chu a chuak zui ve nga la thui pon tlan ma hau chuan nurin sangi fa te len thian te anin lampana trap deuh pur chung lo tlan te nen chuan anin tok zui nga la nurin sangi fa pa upa ber kim puya chuan trap lop chung hian veng mor laman in fiam la ya an chak ko atang lung lian tak lo lum thla in anaw hruai moya del thu chu aron soi tamaya nurin sangi chu trap deuh pur chung chuan veng mor lampan chuan atlan zui thuaya nu zuali chuan a pasal ba ka an thenom hnaya mi papui tling omang ang chu pun khom sokin veng mor lampan chuan tlan an rual ve nga la veng mor an va thlen chuan kong pui lai taka lungpui lian ang reng tak lo om lur mai le akiang loka hruai moi nu lo trap hom chun huta a lungpui chu lian ang reng boka hruai moi chu del pher hne ngang mai a mel mai phei chu mu tlak reng om lo
patling panga vel chuan lungpui chu harsa takin an nam son thei hra ma kho chung lama tang po in min lo thlen bel zela nu Zuali te thian du nero an tap dun tlok tlok ringot mai ni lumen pui chi zia jang ni hek lo le hruai moi ruang chu mini la la chuan vui liam ani zui nga la hemini hian hruai moi pa pukap thuama chu len deng in luya kal dai nge a nurin sang chuan a fa pathi na chu tuare me ma ata na sat luata ote chang veka voitama khonga ni khoshelo ten om hialani nu Zuali takpo chuan hre omati e me ma amu mangte chu han ngai tu le ta amu mang chu tianga han thleng dik mai chu oi har sa ti me ma roi moi boral chu ama thiam lo liawa nga ya lo thon na nen ingkil toi na nen hre om ti na nen hun amang zui ta a pasal mai ba ka nurin sang tnu pa ngai po chuan a thiam lo eng ma om lo thu shilin in thiam lo du lo turan ti po chuan om zia nei meu lo roi moi boral na chuan nu Zuali chu ngong na sa e me ma zana mu tha thei lova cho ei thei hek lo in lama chona in khung deuh chot mai ni tin khotlang poin amumang chungchang chu nuin sang ka tangin an lo sheve bok nen mi then khat chuan thil thleng fu palanin ring liam ve maya then khat ve thungero chuan ama a ni khoshelova omngot chante nen khan me bel chovin ram huai zo lang lek ten an chuata hial maya heti lai na hi chuan nu Zuali mu mang chu kan khotlang ti berani hialani chu tianga mi soi thom te chu she ve vek zel bok si nen nu Zuali poin kil to izual sawa in lama in khung deuh chot mai ani roi moi boral tanga thla han ve le meu chuan tu kho kha chuan an ngai sak le to lem hlei lova nu Zuali mu mang le roi moi an inzom na mak tak an nei chungchang po chu an soi ri le to ngai lo na trau tre lai ti taka mitin chu lolam na tul thokin ramlaman liam so mai ani nu Zuali po in roi moi boral nu tang chuan mumang dang lam nei zui to lova ma se khotlang mi pui te chuan kan mu da na dik tak thei to lo palian moi po ma ni nu pui te om pui chot thei ni bi khek lo le lolam na tul ve bok si a ma se anu pui han ria bo san ngot mai chu a she ve bok si a langin na thok ta thina ni nu Zuali po in ngai o vele to ti hriat tak hian nurin sangi te in lama po chuang kai vele zau to a mundanga ero chuak khat khop mai a chan po khotlang mi pui te thlir dan le en dan chu muthiam ve tlatani chu tianga nun phung po in ngai o chho vele tran chia tia chuan mumang danglam takani le tamau mai amumanga chuan angai te bokin melhriat lo pa bok chu mule in chu pa chuan putar tiang hi ron hol lu ta nu Zuali nen chuan an lo in kom le a thil tam tak soi du nin chumi kum chuan an khua in bu le balti tham seng turan nei lo tur thu te zuwa ten nei zo deuh vek tur thu te lo soya nu Zuali kalsan don chuan a tiang ken chu lek kangin he tiang nei tu hi naktuk zinga boral don ni ti na hrila a kalsan zui ta a nu Zuali po mumang wang chuan har chuak zuin a pasala kai tho zui thuaya amumang chungchang chu hrilta a amumang chu thleng dik leang ti hlau e me maya amumang soi chhuah zong ringot po chuan a khur thei hialani palian moi po chuan anu pui mumang chu ngai tha mai chi ni na shelova tin bule bal chungchang soi phei chuan angai to na lu zual ngei mai zan lai pel chau lani ma se an muta chuak zui to lo khop mai palian moi ti ngai na shelo chuan tong trai rot ta topa anu pa chuan an tong trai dun tangota nu Zualin chu tiang mangvel chu nei to lo nan le amu mang chu thlen dik lo nan te pathian ne nan dil ta top mai ani tong trai na ten man zo nu chuan thlamuang takin an mu hil zui vele mai boka zanan mu that lo wang ni mo thon hai dun chiang viau mai ko chung chan chin velan an ngai changa engma thil thleng dang lam om lo tin hriat chuan an lom dun viau nge a pathian in an tong trai na chu changin nu Zuali mu mang chu a thlen dik tir lo an ngaya lom thu soi tong trai nan nei hialani tuk thuan an nei kham chuan palian moi po chuan ngai ngam takin lo lama fe sana nu Zuali po nurin sang te in lama leng phein amu mang chungchang te soi chuakin an nu pan tong trai dan te zingkara boruak danglam engma hriat turom lo wangan lom zia te
amumang chu thleng dik don lo ni nge ya ngai thu te chu soi bor bora nurin sangi po chuan alo lompui thiam viau mai chu tianga hlim takanin kom bor bor lai chuan nurin sangi fapakin pui chu tholop hlop chunga lo tlan lutin pukhum dumai no hlum thurun soi tamai khum duma tian ko hi aming tak chu khum thanga ni a adum ema wangin khum duma tinang ko mai thina ni ama hi nurin sangi te in pialama omani a kumsom nga bor velen to me nupui nei lova mania khosa ni a khosak ho ve tak zu po du ve kiang kiang tak ani kimpuya saidan chuan khum duma in hnuaya chuan anin fiama da ponga tanga in chungan bi chhonak chuan pindan lama khum duma lo in khai ring chun muta ni o me tin khum duma hi atlang walain azang ru so kholo to a tiang hol lo chuan kalkong kalpo har sat viau maya kholai dunga po tiang holina kalbau bau thina na thok thei to hek lo a unau dang te hian an chomani ber mai chutia khum dumai no hlum thun hriat rual chuan nurin sang le nu zuali chu anin mel dun ngal hoa khum duman tianga hol thin tin hriat chian ema wangin nu zuali mu mang chu thleng dik ta tin chiang viau mai khum duma in lampan chuan an chuak phei dun ve thuaya khum duma in an wathlen chuan mi pui pon lo pung khom nual to nu zuali ta thian dun po midang kara in zep lut ve in khum duma in chunga chuan an luta arwang po chun lo la thla to a ama khum nge ya chuan an lo mut fel tir than to a khum kianga tiang an lo tun fel than chu nu zuali na mu rual rual chuan a thian nu chu kheu zawin amu manga mu ang chia chia ni thu chu hril zui nga la khum duma in chunga omreng po chu nuaman ti to lova pon lama chuakin anin lampan chuan anin zui phei nga la chutianga mu manga han thlen dik le ta ka chuan hreomati e me ma a thian nui na biak na po chu chhana changa hrelo hialani makve deuh mai chu khum duma ruangan an indik vel chuan jinglama thidai to ni tin hre theya mani chawa khosani wangin an hre har mai zo ka lo ni nu zuali poina mu manga thleng dik le ta ti hriat chuan ama chuan hlo na mak tak lo omin chungri la tham era nutling puye ti lo chuan mani a anina han om po chungam ta der lo mai a thian nurin sangi tena chuan an pa lo hon hun chu a ngak tangot mai ani nurin sangi po chuan a thian nuril ru om tur zia chu hriat thiam puin an biak lum lam vak po tum lova tin amu mang chung chang le khum duma thi dan chung chang vel phei chu soipui chia ngai lo shrim shrima eirong bol pa chuan a thian nu chu a khat to khena bezau zawa nu zuali ro chuan a chang lem hlei lova a thian nu biak na chu hrelo ang mak hian aril ru kom na sa a ain ngai to na sa hle ni ti chu a mela polang chuak thei hial mai chu tianga rei tok fang ngoi rau rau nu chuan ke hi mi pa ngai ka ang phato lo ani eti reng renga dam ve reng po chu enge tangkai na omang le ati chuak lol maya nurin sang chuan a thian nu thil ron soi chhuah te nol chu makatir viau mai an chan mai dan tur po shelova an hnim dan vak po hre chuang lo a chan po eng tiang chia shom nge ni ang ti a hriat thiam pui miau lo ani tin nu zuali chuan thil tam tak soi chhuah lo anei ti reng a hriat pui hau lova amu manglama mithi tura mulok thin ti chau chu midangin an hriat pui om chuna ni a ma se chumi bak thil tam tak a pasal ngei bula po soi chuangam lo chu a zeb ru khiau si chumi tlaya la chuan khum duma ruang po vui liam ani a sar thi hi an lumen pui ngai lo ani nu zuali po nurin sang itena chuan a pasal lo ho hun ngak chuan a om ve topa palian moi lo ho nu chuan anin lama hruai phei ta chawa khum duma thi tur amu manglama mulok ti chu eng tin tin emo khotlang mi pui te chuan an hrele ta vek maya nu zuali chungchang chu an soile ta sup sup hlom mai then khat chuan in ti mak sak tum tia lo pu tok te pon oma then khatin fiam thu in zol nei zuali an ti boka nu zuali te nu paril ru tur ngai to lek lovin an chungchang chun soi bong bong hlom mai ani nu zuali po chuan khotlang mi pui te ril rusuk thlek le soi se pan kai dan chu hre ve veka khotlang mi pui ten mi mak sak thliran thliringot po chu hre oma tingoi ngoi ani engkim mai chu re to se pa ngai taka nun man chu du ve e me ma an nu pain pathian pon aw ve na savia wa
ko san shroi tu te so min trong trai rual na ten nei a chu tiang mu mang dang lam tak chu nei to lo nan le pa ngai taka nu nam han ve thei nan an dil na sai me mani ma sen dil na te chu an dil da na dik tok lo nge pathian chuan hun ala ti lo jok ni ang khum du ma bo ra la tanga kar ni liam le orang ti chuan mu mang dang lam tak boka nei le ta amu manga chuan amu manga mu thin ngei mai chu mu le in chumi tum zet chuan mel hriat lo pa chuan ui dum vek hi in chunga chuan ron kai lu ta apa ni nge tin hemi tum hian ama chawin ani ta hau lo anunga chuan hruai moi le khum du mate po chuan anon zui ve ni chu thil chi sang soin an loin kom hova an kal chhuah don chuan mel hriat lo pa chuan awi ron kai chu nu Zuali te kong khar kinga chuan thlungin he ui nei tu chung kwa tang hian naktu ka ruanga chuak le ang atil le a nu Zuali chuan thilom zia chu han zo zui lom loma ma se chang to lo pon lama chuan an pathum chuan an zui chuak ta dia ni amu mang wang chuan nu Zuali po har chuak le tange nge a pasal chu kai tho thuain amu mang chu han hril zui nga la azana zan chuan chui nei tu chu zon chuak ngal rum du to hialani mase pasal chuan a tu khowar ve le a an nu pan zon tur thu hrilin a khap dai thei hra ma nu Zuali po chuan a pasal thu chu zomin mudzain rel zui ve le ta ni nu pare ka kho sati taka anni nu pa hi an tual lim tuk lova nu Zualin hetiang chanchin maksaka nei nuwa ngat phei hi chuan an thenom te in ti lo mundang an chuang kai meu lo chu tiang vela ni wang chuan nu Zualin amu manga ui paduma mu po kha tu ta nge nin she hau lova zong chuak tur chuan ko chung in tin deuh thon lu ngai don ani atuk jing ma taka chuan an nu pa tho chuakin ui padum nei tu te chung ko nge ti hriat tumin an thok chuak ta a nu Zuali poina tuang ti cha luin hemi tum zet hi chuan amu mang chung chang po aje buang bar pe talo alu na ina pianga chuan amu mang chung chang chu soi pa zel bok tu thon nei hun om vela chuan ui padum nei tu te chung kwa po chu an va sheta a veng lulam om pa mei siam ku nga te chung kwa chu ui padum vul tu ten ni siam ku nga hian fa pa pakhat le fanu pakhat nei to a hetia nu Zuali te nu painan zon chualai hian pa ber pasiam ku nga phei chu ram lamariak dai nge ni anu pui kap thangi bula chuan nu Zuali po chuan amu mang chu han hril ve a an param riak chu ko hong thoi turin ati boka ma se nu Zuali tha soi chuan nu kap thangi chu atilom ta hau lo mai thinrim eng phiar lo an khum hloin zol nei der ram huai zol ti te hialin lo tong khuma anina tang chuan nu Zuali te nu pa po chu anam chuak tang nge a kap thangi hi mei chena sa ve tak lo ni reng bok nen palian moi te nu pa chu lo an khum hrep ringot mai ni ma se chu mini chun pachanga chuan ko chung hor nging dot thei tu thin thong tak hriat tur om ta thlat mai le siam ku nga na tho pui pa pui thanga chu khuwa ron zual kovin pasiam ku nga chu rulin chuklum thuron soi ta maya pui thanga soi dan chuan pasiam ku nga chu wau chunga tuk thon me tur mau toy khor tumina lu ta rul chuan lo chukta ni o me rulin chuknu chuan thlam lama le chho thuain pui thanga hne na chuan rulin chuk thu le a chuk tu rul chu aban puam ti ani thu te arong po dum vek ani thu po soi man nge a ma se reilo te a thok lama har satna tokin a boi chu ni zui maya darkar chan ve vel zet chu anin boi pui man o me rulina chuka tanga darkar chan ve vel nuwa chuan a boral chu ni zui der maya pasiam ku nga chuklum turul hi rul nga nemo laivo mani kan ring deuh ber ko chung mi puiten pasiam ku nga boral thun hriat rual chuan nu Zuali mu mang chun hre chuak zui nga la soi zui po hlo na sakher mai amu mang chu thleng dik nge ni ti po khotlang mi pui zong deuh tho chuan an hriat pui ani pasiam ku nga nu pui nu kap thangi chu aril ru na ema nu Zuali te nu pa chuan an pa chun tong chia ta pu maka wa takte hian a huwa a an chia lo phiar mai ani nu Zuali na mu manga mithi tura hriat lok te reng hi nat lok na nei lon ni veka chu tak chu amak danglam na le mi tiral ri tu po ni a
natlok na nei sa te chu ni se thil thleng pa ngai tura po ngai thei maya ma se sar thin ni vek mai chuan thina ti thong zualin amak kan ti em mai ani pasiam kunga boral nu lok hian palian moi te nu pa po an ran vul zong zong te nen ram lamanin khwar ta daya pasiam kunga nu pui an chia chun hlau nge khotlang mi pui ten mi maksak thliran thlir chu an du lo jok ti po tu man kan riat pui lo ani nu pa kho chunga om to lo ma sela nu zuali mu mang chung chang chu kho chung ti ti siam tu berani a amak khan ti bak soi ture ro wang viau mai nu zuali lo tri em tok pon om hialani ram laman nu pa ning khwar nu hian mu mang dang lama nei chun zom zel nge amu mang chuana kian san ta ti po hriat ani zui to lova an ma ni ber kho chunga om to miau hek lo le ma se mak deuh main a hmalama nu zualin amu mang a thian nurin sangin he na lo soi chhuah dai to chu a thleng dik le ta tlat mai hemi kum hian bu kung le thlai kung tha em si kha seng tura lo ya om ho lova zu van ngal e ma zan kha thil thu leka lo pum pian fai thak thak mai ani bu te la chu asi hlang kan seng khom hi ni ringot maya nurin sangila chuan a ma dai to a nu zuali mu mang chung chang lo soi chuak vele kher bok nen bule bal seng tura lo yan nei lo chana nu zuali chun pu mo ta bera an ho hlur hlom mai ani bu seng zo nu kum top lama chuan nu zuali te nu pa po kho chung lama non loi ve chawa nu mai fang tha le hlei tling tak ni thin kha a cherina doldang e ma a por deuh fap bok nen ama chu tar boi thei hialani ramlaman in khwar chung khan har satna ing mo tak zongan tok zui zelani kan ring bera ko chunga non loi lu le tanga ni thumna ve leka chuan nu zuali chu mak tak mai na boral tangot maya amu hilan kai tho zo lo ani nu zuali vuina hun sera chuan a pasal palian moi chuan nu zuali chungchang khotlang ina kan hriat pui lo thil tam taka soi chuak ta a khatiaram laman in khwar nu po khan nu zuali chuan mangchia mangchun zom zelani o me amu manga chuan hruai moi te khum du mate le siam ku ngate ho chuan an lo tlo fowa mer hriat lo pa tia soi thinero aron tel to ngai lo ni o me ama chu anom na lo kalve thoi tur thu ten lo hril thina chung amu mangve lawang chuan mutmu tu thangam lova choi thei hek lova ama in thla ma pom ngam lova ramlama in khware ti lo chuan na thok thei chuang hek lo le an lo te chu an him me mai ani voi tam chu tiang reng anun man ai chuan thi dai chak thu po soi chuak fo ni o me ma se kho chung anon loi lu nu an ma nin nge a zan hin riak le man chau ti chuan nu zuali chuan mu mang dang lam taka nei le ta a amu manga chuan a mel hriat lo pa bok churon in lan le in nu zuali chu anom nan hroi tur thu soi tamaya nu zuali poina mu mang chu a pasal hril vele ngalin tap zoi zoi chung hian a kalsan tur thu hril ta a lim takanun mang chun zom zel tur te po in du sakna hlan hialani palian moi ero chuan aril rungai tu na wak kwal le ril to lutuk om ngai na hre to lo tong chuak mai maya ngai saka khoya ma kalsona phal lo thu le abula omreng tur thu hrilin atong thlamuan mol mola muhil tur chuna ti a nuzuali ero lung che me ma a pasal kalsana hre thu chu soi mol mola angai em tur thu te thlengina soyani ain trap muhil vele tange nge a ma se jing kar lo ni a palian moyan anupui han kai tho tum chuan a taksa chu lo vot nguak to a alo khong vek to boka nuzuali chu kai tho tur om talawani palian moyan anupui chungchang soi chhuah chuan nuzuali vuina hun man pui tu te thinlung chu khoi hle maya anu pain manga izia le inkom ngai zia soi chhuah phei chuan insum thei bar pon om lo hialani nuzuali boral nu hian palian moi hian nupui nei zui to lova khohar takina maina om rek reka anupui thlan hi tlo ol lo bok nuzuali chunga thil thleng hi mak e me maya tunlai thiam na mang po a han soi fia dan vak po om chuang lo khatianga ni kho relowat luk ngot chante ni kho relowat luk nu tanga amu manglama mithi tur hril hriat ani dan te tin amu manga mu fo thin mithi tur te lo hril thin tu kha tunge ni ta ang ama nuzuali berla khan amel hriat ngai lo le mu pola mu ngai ho lo ni khan a soi boxi
heng zo na zong zong hi a pasal palian moe khana in zot fo thin nge a boral ma thleng khan anu pui chan chin kim chang hi arong vuiliam ni ti lawa chuan a soi chuak du to ho lova kum tam tak nuwa zora mi pui hriat tura han pho chuak ka du ta ka chuan ka han berona ka ngen ngol deuh bok nen min hril du ta hra mani a boral ma a ama ka nge atanga anu pui chan chin kim chang le dik zik luak tak ka hre thei hi kalo me mem bok ani nu zualin amum nga mu fo thin a mel hriat ngai po ni ho lo kha tunge ni tang le ram hoi ni thei mai angem ani lo chuan nu zuali khan ram hoi pai reng em ni zo kang hei chu ngai thatu te in ngai dan da ni to ro se